Ka chang thlan a rawn chhiar tawh nan ka rawn chhiar nawn leng a. Thufing te pung 70 chang 22. Hei hi lehlin thar a ni a, tlemin a ziak a danglam deuh a. Hlim hi hriselna a ni a, ngui renga awm hi chauhna a ni. Lehlin hluiah kha chuanin thinlung ling hi damdawi tha tak a ni a, thinlung lungchhia erawh chu thinlung lungchhia erawh chuan ruh a ti ro tih kha a ni a. Zanina ka thusawi tur ka topic tur hi joy tih a ni. English kan en hmain Mizoa kan en mai chuan hap Mizoa kan en mai chuan hlimna lawmna kan tih hi chuanin topic khat tawngkam khat maw a tum khat angin kan kan pawm thei nga mahse English ah han en ila hlimna kan tih chuan happiness leh joy hi a awm a ni. Happiness leh joy hi enge a danna awm ang aw Mizo hianin kan dah hrang ve ngem tiin kan inah Mizo dictionary te kha ka han en kual vel a. A ka enna tlangpuiah kha chuan hlimna lawmna tih khanin a ni ve vek sia. Mahse English ah hianin happiness leh joy tih hi chuanin joy hi a thuk bik riau a hriatna kha ka nei tlat avangin ka zawng ka zawng zel a chuan dictionary pakhat zawkah chuan joy hi lawmna thuk tak tiin a lo inziak a ni. Thuk tak a tih khanin a ti danglam em em a a chhan hi. Happiness tih hi Google ah te internet ah te kan zawng a ti hianin mithiam pakhatin a sawi dan chuan happiness chu Hei kan mamawh, kan thil duh te he khawvela thil tehkhin nana naupangin toys kan mamawh anih chuan khatiang ang kan dawn kan hlimna khatiang kha happiness in a kawk thei a. A tlangpuiin happiness hi chu temporary a nia, chatuana daih a ni lo a, hlimna tia temporary a kan dawn mai mai a nia. Joy erawh hi chu Pathian kan rinchhanna atanga kan nuna Pathian kan rinna atanga kan thlarau nuna hlawkna result rawn chhuak chumi hlimna chu a ni tih a ni. Joy hi. Vawiin zanah hianin alphabet letter te te hianin kan rawn ti hrang dawn a, Joy tih chu hmasa berah Jesus tih a stand a, a pahnihna chuan others tih a ni a, a pathumna Y in a entir chu yourself tih a ni. Hei hi ka theng tawpin tawi te tein rawn sawi ka tum nga, hmasa berah E chumi hma lawkin Pathfinder Pledge ah khanin han sawi thin ila, By the grace of God, I will be pure and kind and true, I'll keep the Pathfinder law, I will be a servant of God and a friend to men tih a ni. Kan pledge ah pawh khanin servant of God tih a awm hmasa. Isua Pathian kan dah hmasa phawt a tichuan a friend to men, midangte thian kan ni ang tih kha kan dah bawk a. Chu chuan chutah pawh chuan joy pawh chu a khai tel a ni. Hmasa berin Mi tam tak te hian he khawvela kan awm hianin kan hlimna hi engah nge kan innghah tia kan ngaihtuah mai chuanin kan inneih te, kan motor te emaw tam tak pawh kan thian te, kan lehkha thiam theihna te, kan hausakna te, kan larna te hetiang vel mai mai hian kan nghat thin a. Heng te hi chatuan daih tur an ni lova, ral leh mai tur ni tih chu kan zavain kan chiang vek awm e. Thuhriltu bunga chang 15 pawh khanin a sawi fiah em em a, he khawvela kan rawn pian a, Engmah saruak mai apiang kan nia, engmah nei lo kan nih ang bawkin kan kir leh hunah khawiah pawh kal dawn ila hetiang thil te hi kan chhawm reng thei dawn lo tih hi kan chiang em em si a ni. Kristian te kan intih nih hian tuna khawvela kan kal kan hun hman chho zel harsatna kan tawrh velah te pawh hianin engvanga hetiang tuar peih te nge kan nih? Engvange tunah hianin kan la kan la tang kan la awm a, engvange Kristian te kan ni tih kan ngaihtuah chuanin Goal pakhat theuh kan nia chu chu nge tih chuan chhandam nia tuna Pathian ina kan tana ina buatsaih ah chuanin thlen kan tum theuh ni lo ami chu chu kan tum ber a nih si chuan engtinge chumi thleng thei tur chuanin keini kan part awm ve enge kan tih tur awm ve tih hi kan en dawn ni. Johana bung 14 chang rawkah khan Isuan ti hian a lo sawi a, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, keimah keimah a kal lo chu tumah pa hnenah an thleng ngai lo a lo ti a. Chu kan tum tak vanram thleng tur chuanin Isua, Isua kan pan phawt a ngai a. Tam tak chuanin tunge Isua nih, tunge kan hria em tih hi kan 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 sawi thei a, kan chhang thei vek awm e. Isua chu ka chhandamtu nia Kraws ah thi a, chu chu ni tih in kan tawp mai thei ni. Mahse, Isua kan va hriat chian tak tak hi chuanin a kan thian ang a, amah hnaih tak a ni tin amah pawla kan awm chauh khanin Isua kan hriatna, Isua kan panna dik tak chu a ni. Thil kan ngaih pawimawh re re te hi chu kan nunah kan dah lal fu a, emaw thil kan hriat thar chak teh khin nana Facebook te pawh dah lal te pawh kan awm thei a, games te pawh ni se thil chi hrang hrang dah lal kan awm thei a, khatiang anga dah lal, khatiang anga hun kan sian tam kan hman tam te kha chu a rei hianin kan lo hre chiang a, kan lo hriat belh nge nge bawk a. Chutiang bawk chuanin Isua kan hriat chian duh chuanin kan nunah kan dah lal phawt a ngai ni. Tin, a step hnihnaah chuan eng nge tih chuan Isua kan hriat chian duh chuan keimahni leh Isua leh kan inkara thil min la dal theitu zawng zawng hi kan paih bo angai ni. Ka rawn sawi nawn leng a, Facebook te kan thian te pawh an ni thei a, kan games khelh thin te thil dang dang upa ho tan chuan kan hna te pawh a ni thei anga, kan kan in te kan hausakna te khatiang te pawh kha a kawk vek thei ni. Tin chutiang lo kawng lehlamah kan en chuan kan kan nungchang emaw kan chetzia a dik lo a kan hriat te pawh hi Isua nena kan inkar a kan inlaichinna pawh a tha taka kan neih theihna tur atang tana daltu an nih chuanin hengtiang te pawh hi kan peih ngam vek tur a ni. Tin a pathumnaah chuan kan hriat chian kan sawi ngawn kan sawi ngun deuh chu nitina Bible chhiar leh tawngtai hi nia hi ka rawn sawi nawn duh leh a. Tawngtaia kan tawng kan tawngtai hianin Pathian kan biaknaah hianin tihian phone a inkhawl angah hian en kan tehkhin thei nga. Tin Bible te kan chhiar te hian a chanchin te chhiar kan ni a, tin amah ina kan hnena lehkhathawn a ziah sa te chhiar kan ni ni. Tunah hianin USA kan thleng hlawm bawk a, hmun hrang hrang khawvel hmun dang dangah hianin thiante kan neih theuh ka ring. Tiang ka thiante nena keini pawh Philippines ah khanin Kum thum kan awm hman a, kan thiante ram dang dang atang ran kal khawm kan nih vang hianin tam berah chuan kum nga chauh hi kan awm thin a, kum nga awm kan awm hnu te kum thum hnuah ten kan ram theuhah kan haw leh tih khan kan darh leh vek a. Tam tak phei chu kan inhmu ngai tawh dawn lo tih kan hria a, kan in connection kan in kan in relationship te khatianga kan kan maintain kan la vawn ngheh tlat kan duh chuanin internet hi kan hman a ngai a ni. Tunah pawhin ka thiante tam tak chu biak tawh lo te ka nei a. A har a ni teh tinge ka tiang engtik lai pawh in connect reng chu har a mahse tuna ka best friend tak tak tiang te chu ka la be tho a heng te hi hetiang a kan in share a kan in connect a kan in phone emaw message te lehkha te kan in thawn tiang hianin kan relationship lo that bakah kan kan nuna thil kal kha kan in hriat pui a kan in share thei ni kha khan kan in hmuh leh hunah engtik hunah pawh kum suam hnuah pawh in hmuh leh pawh in ila kan la in biak reng chuanin kan relationship kha a pangai reng dawn ni. Chutiang bawk chuan Isua tunah hian a lo kal leh hun kan nghak reng a ni a. Amah kan biakna te, a thu kan chhiarna te kan thlah tham chuanin kan inhmuh leh hunah kan kan lo in ready dawn lo ni. Chumi kan inrinna tur chuanin a thu nitin kan chhiar a ngai bawk a ni. Tin, a pahnihna kal ila others tih kha a ni a. Kristian te kan nih angin kan nunah Isua number one ah kan dah chuanin automatic in midang te hi kan nunah a ran kal tur a ni. Mahni aia midangte dah lalna hi kan nei hrim hrim tur a ni a. Engtinge mahni te, mahni aiin midangte kan dah lalna, kan dah lalna te hi kan lantir thei ang? Nathan, ka lo zawh lawk ang che. I thiante maw? Nangmah aiin i dah lalna emaw? I thiante, when your friends come before you, i thiante kha second ah in nun, i life ah lo awm ta se tun hi engtinge i tih lan theih? Engtinge i show ang? Okay, a tha lutuk. An thatna turin engkim ka tihpui ang a ti ni. An harsatna tawh hunah te khatianga puih te kha kan ti thei a. Ah, chutiang ni lo pawhin tawngtai pui zawng pawhin kan kan thei ang tawpin kan ti thei tho a ni. Chuti ni lo pawhin tawh berah chuan respect kan show thei a. Midangte zah thiam. A, tlemin mihringte kan nih vangin kan rilru te a dik lo thin a, midang ngaihnemna te emaw chutiang pawh chu lo nei mai la, kan ti lang tur ni lo a, a, Kristian te kan nih angin kan thlarau nunah midangte ngaih pawimawhna kan nei tur a ni. Chutianga kan, a, mite an hmuh tur kher a kan va che lo nih pawhin thil pakhat kan tih theih lam ni loin kan tih loh theih lam pakhat chu midangte chhe zawng tura rel te emaw hi a tha lo em em a ni. Tun Junior post sawm pakhat ka kai ka zir zo chiah ta. Kan class kan Bible class a kan zirtirtu Mister Boyer na sawi pakhat chu mi kan rel tia kan rel ah hianin chi thum a awm a ni. A hmasa berah chuan gossip tih hi nia. Gossip kan tih hi chu Thu dik chu ni tho, an dik lohna dik tak tia kan hmuh theih te kan sawi ni thei a, chu chu gossip a ni a. A pahnihna chuan slander tih a ni a. Slander erawh hi chu thu dik a ni lo a, tia kan sawi keimahniin kan va phuah chawp te a ni ta. Tin a pathumna chuan libel a ni. Libel hi chu slander ang tho kan phuah chawp a nia mahse libel hi chu text message te in maw kan ziah chhuah ngei khatiang kha a ni. Ti thumin then mahse heng pathum te ina an tum emaw, heng pathum te ina pawi an khawihna tak chu mi an va tinna thei tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Engti zawng pawhin lo rel pawh ni ila, a thu dik tak lo sawi pawh ni ila, kha khan an rilru tinna thei a, mi a va hurt thei ni. English a kan sawi chuan a intention maw a tum taka chu mi va hurt tur vek a nih vang khanin heng te pawh hi kan tih lo a tha a ni. Philippi bung hnih chang thum kha ka lo chhiar lawk ang a. Philippi bung hnih chang thumah chuan thian lo inziak a, mahni mahni hmasial tak leh inngaihlu taka engmah ti lovin tu pawhin inngaitlawm takin midangte tha zawkah dah rawh u ti hian min lo fuih a, chu chu kan vawn reng a pawimawhin ka hria. Tin, a pathumnaah chuan yourself tih a ni a, a nih loh pawn myself tih pawn kan title kan pe thei ang chu. Myself, keimahni hi a tawp berah kan indah avang hianin kan inngai pawimawh lo bik lam kawng zawng khan a ni hauh lo va, mahse midangte kan dah hmasat atang khanin keimahni ah hlawkna kan lo hmu thei zawk tih hi kan hmuh thiam a ngai a ni. Tunah tlemin demonstration nei lawk ka duh a. Tunge min pui thei ang aw? Pathfinder emaw MGT zingah khanin volunteer kan awm em? Nathan emaw ka rawh. Hemi tennis ball ina entir tur chu kan tawngtaina te, Pathian thu kan chhiarna te, Isua kan rinna, Isua kan dahlalna kha entir dawn a ni. Tichuan tuna Nathana ken lung hi, hold it up, tun hemi lung, lung hian a entir tur chu midang te, keimahni ai midang te kha a entir dawn a. Tichuan buhfai ka rawn keng bawk a, buhfai hian keimahni keimahni te aw kan thil neih te a entir dawn a ni. Tehkhinanah kan motor te, kan hausakna te emaw kan thil thiam te. Okay, tunah hianin he bur hian enge entir, he tennis ball racket awm dahna hian enge entir kan tih chuan kan nun, kan life a entir a ni maw? Tunah ka thun hmasat ber hi enge a ni kha? Buhfai chu ni e, buhfai hian enge entir ka tih tak kha? Okay, Nathan an Facebook te a ti, Facebook te pawh a ni thei ang maw? Kan motor te, kan in te, kan hausakna te emaw thil dang, thil dang aia kan ngaih pawimawh keimahni, keimahni thil zawng zawng kha entir a ni. Tunah midangte kan thun leh chin angiaw? Okay, hnawh len thei ang ber chuan ka hnawh leng ai. Midangte ka dah ta chuan pathumna Isua Pathian a leng tawh lo ni. Tawngtaina chauh, tun hi tawngtaina chauh lo thun ti ta ila kan thlarau in chak tawk ang em thu kan chhiar si loh chuan kha khan engmah awmzia nei lo ni. Chuvangin pakhat pawh lo dah sawn pawh ni ila an ang tho ang. Chhin tum pawh ni ila engmah a chhin thei lo maw? Hei hi kan dah dan, kan nunah te kan rem dan thil kan ngaih pawimawh te a dik loh chuanin kan nun kal dan hi a dik thei dawn lo ni. Tunah Joy tih ah khanin Pathfinder ho kha enge J na stand kha? Jesus tiraw? Hei hian Isua entir vang khan Isua chu kan nunah kan han dah hmasa dawn ta a ni. Okay. Tichuan O ina nge entir kha others maw midangte midangte entir vangin midangte kan han dah lal tang a. Chuan tunah a tawp berah yourself keimahni tih kha no wait keimahni hi kan dah dawn ta a ni. A len in ring em? Kan tum chu kan hria teuh ka ring a, ina ka thun ka chuan a leng kim nan. Ma. Okay. Tunah chuan a chin pawh kan chhin thei tawh a ni maw? Kha nge awmzia kan hriat theuh ka ring a. Kan nuna kan ngaih pawimawh te, thank you Nathan, kan nuna kan ngaih pawimawh te, kan dah lal te a dik thlap chuanin kan nun a kalkawng pawh a dik thei dawn a ni. Ka sawi tawh ang tho khanin mahni a tawp bera kan indah avang khanin kan inngai pawimawh lo bik a ni hauh lova, midangte kan ngaih pawimawh Isua kan nuna awm chuan pahnihnaah chuanin midangten ran kal ngei ngei a ni. Midangte rawng kan bawl sak a, Isua pawh he khawvela ran kal khan amah Amah mi in rawngbâwl sak turin an kal lo a, mite rawngbâwl turin rawn kal zawk a ni ang khan keini pawhin amah hnungzuitu kan nih chuanin kan tumna pahnih tur chu midangte a ni a, chumi zawh chuanin keimahni nunah kan keimahni nun hi kan ngai pawimawh zawk tur a ni tih a ni. Tawp khar nanin ka tlang ka chang thlan kha ka rawn chhiar lawk ang a, chhiar nawn leh lawng a, thufingte bung 17 chang 22. Hlim hi hriselna a ni a, ngui renga awm hi chauhna a ni tih a ni. Hlim tak taka damdawi tha tak kan duh nih chuanin he joy kan tih hi a dik thlap dik thlap a, Jesus, others, yourself a kan nun chuanin kan thlarau nun chauh pawh ni lo kan tisa nun pawh kan hlawhtlingin kan chak thei dawn a ni. Kha zawng kha ka thusawi thei nia, Pathian in mal min sawmsak rawh se.